voin nisare Mars sang ni som ni pathum hian IFA University Mizo Department second semester te chu Liendo Resort a picnic touring kan kala hei kama kan ma de an tlana kan nunga eta tlana tumpoka keni department kan betchi kan in po tlang khom maya anwa mang reng hle ni ei voin ni a po hian in thurual takin kan kal za akal lo bi kam lovin lim tak le nuam taka hun man kan tumani hian kan kal zel do ni voina ka driver hi luk te ma ani a ka driver kan ni lo phal lo cái này lo zo na na tu ama zara dik dik kal be ni he min pur duwa cái này ang min lo te abai tu wam tak sa tak aman bo tam chuan han phal mai ka lo ma ni tu hian ka lom zia hi soi bia seng lo ni he an ti tu ai kan tim se deu ro ta ni hei tan se la đầm chung rây lâu té cái tiếng hàng hun enjoy in ti lim na hun te hi nei ve zeu hi tha mi sing tan chuan lim na lom na te hi kan du thua mi sing na thleng thin ani lova kan du lo lai kan be sei lo lai hian lungai na te lim na hi te hi lim na te lo thleng thin zo ki lo nia kan chan lo khana hian kan chunga hian thil eng eng on hi lo thleng thin zo lo ni chu bangin in tumila kan tumna ko an lot samani le kan thu ni lova pathia thu tu ni an wa me ma theng lai pe ni ram te ko ei to ni le chbai ne pe ko le hei pai na chuanin IFA Mizo Department kan picnic a hei anuam don khop mai video atia tanga top thum no thia sa tha don nia ndai frole 3 2 1 go adai point that top mero importante oh 1 2 3 go Samale Pui Alai ngal đây đi gal bro
over again.